Awle, thlirtute, umm ka lo lawm leh vek cheu a, tun tumah chuan hei zan inah Youth Icon a thiam pasarih ten intihsiakna an nei leh mek a ni a, chuan tun tumah chuan Samson Lalhunruata Champhai tlangval zaithiam tak mai zai kha umm kan ngaithla ho leh dawn a, kan rawn react leh dawn a ni a, Samsona hi ah Youth Icon a ni dawn a ni tih leh a ni dawn lo a ni tih a inchawi hi zan inthleng tun thleng hian an awm mek a ni a, engpawh ni se zan inah umm contestant te an che tha hlawm hle mai a, Samsona zai umm kan ngaithla nghal dawn a ni. Kan next contestant kan sawm anga, dawtleh kan sawm tur hi Samson Lalhunruata Champhai Kanan veng Falkland a ni a, duhsakna kan hlan e. Samson Lalhunruata hi a rawn zai tha leh khawp mai a, aw Zalina zaia phei chuan boruak a nei lian ber zing ami a ni a, a hla sak tur dik tak a rawn sa chiang hle a ni. Engpawh ni se Samsona te Lalsangliana kan tih te an ni hi an tlo chho viau dawn tih a lang reng mai a, engpawh ni se Samsona zai judge ten an comment a kan ngaithla leh nghal ang. Samsona kan bengah chuan a mawi em em mai a, judge te ngaihdan la phawt ang aw, khawngaihin nula Rosie tangin ṭan ang. Hello, Samsona mi chak huaisen a chauh hun pawha a aw vanga ding chhuak leh zel tura hi hla lian pui pui leh ropui rapthlak deuh deuh sa ni lo mah la hun dangah te pawh maw nangmah te hi i fei ve tlat a, zanin phei chu zan danga i rawn sak thin aia lian zawk leh enge Khami ho tak zawk ang kha i rawn sa a, theihtawp i rawn chhuah a, i che vel pawh i tang a, hma i rawn sawn a, Samsona pawh a rawn a chakna kha a rawn lang chho tan zel a, kha kha a lawmawm ka ti a, i a riang tih te dawn lo tih dawn lo a ni tih lai Chho vel ang chi te pawh kha a rawn mawi chho em em a, ka dem chuang lawng che han tih lai ang chi te kha hetia han dah deuh nawk nawk ang a ti si, mahse dik chho vek chi khan i rawn dah lai te kha a mawi lutuk a ni tih kha kan sawi duh a, i zai chhe lo a, hma i sawn nasa hle bawk a ni. Ka lawm lutuk e. Kei pawh ka lawm e. Awle. Khawngaih tak val Andrew. Samson. Yes. Nang pawh hi Hmasawn zel a ni aw, hmasa berah chuan. Ka lawm e. Chuan Zanina i zai pawh helai hi Robert a sak kha a nia. Ka hla nalh tih em em te zinga mi nia love song ah chuan kan thian ho pawn kan sa thin a. Zaninah hian i style ni si khan a hla thluk bona awm chuang si lo khan ka sawi thiam dan chuan Christmas tree hi mawi deuhin i rawn chei chhuak ni berin ka hria, a hla kha i rawn chei mawi ka ti a. Ka lawm e. I sa vek, mahse danglamna i rawn siam zeuh. Khami danglamna awm ta thina kha nangmah Samson a nih tirtu che kha lo ni leh thin ta ni maw? Ka lawm e. Kha kha lawmawm ka ti a, i nangmah a style i neih leh nangmah original i neih a kha i hla ang zel hian i rawn chei bawl thin a, zanin pawh hian i I rawn inthlak danglamna hrim hrim pawh hi lawmawm ka ti a, i hla tho ve deuh i rawn sa a, kha kha lawmawm ka ti a, khatiang lampang chi pawh kha rawn sa zel a, i style, i version khan a nalh zel tho a nia, confi rawh aw, i zai tha ka ti e. Ka lawm e. Aleppo Victor. Samsona, kha hla mawi lutuk mai, a thawnthu kan lo hriatah chuan A video kan hmuh a concert ah khan a zai zawh khan Robert a kha i bike accident in a boral tih te kha kan lo hriat kha nia a tak tak te pawh a nih thu te pawh an sawi a, a zai thiam ka ti em em a, a hla kha nalh ka ti em em a, chu hla nalh ka ti em em mai chu Zanin ai rawn sa a, nalh ka tih rawn sak kha chuan a nalh hma em em ve tho bawk a ni engemaw chenah hian. Chutah chuan i rawn zai tha em tih laia kha a pawimawh leh lai ber zawk a chu a ni ta a. Chuanin a chang hi i rawn sa chho a, a chang i rawn sak chho ah te khan tih dik loh em em a awm pawh ka hre mang lo a ni. Hla chang i rawn sak chho reng reng ah khan a nalh chho em em mai a. Amaherawhchu, a thunawn ngaiin ka au ruai thin che, mahse a rem tawh si lo lai chho laia hi rawn fel hlel kha a thunawn zawng zawngah khan i rawn nei deuh vek a, kha khanin ka lo pui a ni. A thunawn a mawi si a, mahse nangma touch i rawn dah thin, kha kha a mawi em em a, mawi ka tih ka hrilh ang che aw. Lungrun i tih lai kha e a mawi ngang mai. Ka lawm e. Chang tihna thunawn ah khan maw ngaithla let leh pawh nila mawi ngang mai ka la ti tho ang ka ring. Chuan chang a thunawn tawpna bera pawh kha i rawn tang lutuk a engtin mawni i rawn ti kual vel a. A tha ka ti hle. A rawn zai tha khawp mai a, just a comment ah pawh khan a lungngaihthlak vak lo tih lang reng a ni. Pawh ni se an awmil ngei mai maw an sak awm hliah hliah ang chi hi mentor te leh anmahni tangkawp hian an rawn thlan fuh thiam chuan an zai thiam tawh a, an che hit chho zel dawn tih lang reng a ni. Pawh ni se Samsona a rawn zai tha a, next round pawh a tling chiang sa a ni tih kha lang reng a ni. Enge in hmuh ve dan kha comment lamah in lo sawi ve leh dawn nia.